tun truma kan siam le tur chu book cover ti ni ta amaro chu kan soi to thin angin book cover kan le khabu tur a zirten kha kha siam tu tur kan thil design tur atangin ti hian ti la moyanga tiang khan idea chi sang sang kha aron chuak ve mai ta chu bangin a design tu tur kha kan poimo bera hetiang hian book cover chu design tur tia tu emo pakhat idea atanga in hril ngot thei kha ani ran lawa chu tiang bokin thil ran ran signboard te po lo design don taila signboard chu hetiang hian design tur tia thil pakhat atanga in zirtir ngot thei kha ni lo maro chu a idea eng emo khang atanga khan kan nei chuwa pha ve theya chu bang chuanin tuna kan siam tur po so moi te chiam lo thei ma se khata tang khan thil eng mo kan zir chuak theya somi ang tur son ka han siam ve chinanga ta chuanin so thu a kuala han da dan te khatiang khan e ta he zong han da te khatiang thil sang sang kha idea kha om theya maro chu kan soyangin kan le khabu man tak tak tur thil te lo siam don taila tuna kan siam anga chia kan va siam le ngot kha anti a fu ber don lawa kan le khabu siam tur azira khanin chatiang khatiang le khabu tur ani chuan tiang chi khan chatiang ang chuanin cheila amoyang a khatiang chi kha siam tuina kan idea kha khatiang khan aron chuak ve mai thina chu bangin nakina exam na te mo khatiang khan question a eng mo thil siam tur te aron chuak theya khang kha kan lo practice na atang ringota khami ang diak ka siam kan tum hana fu ber lo thei ma se kan zir to sang sang atang khanin thu eng tin mo han da kwal vel dan te mo khatiang idea kha om thei chu kan le soina tum ber chu ani ta thil book cover kan tia khami pakhat kan va siam ang ve khanin le khabu kom jong kha siam chi don lawa han sar sila google a te po chi sang sang atam me ma kha siam tu sang ina an idea chi sang an siam chu ani chu bang chuan hemi pakhat kan siam atang hian thil thar engemo thiam bel kan tum tur ani kha kan le sen na tum ber chu nia chu bang chuan somi ang tur sonin kan siam ve chin photanga khami atang khan thil enge kan thiam bel tia kha poimo lai ber chu ni chuan kan le khabu size tur so a cover size tur so 10 inch le 7 inch da turin aron tia file a new kan tianga chuan he laya pixel a om hi inchi sin kan vada ve anga chuan ta hian 10 ta 7 resolution hi 300 bel temo anda ve chinta ila tikan via thadeu lak turin te chuan adang kha chunga in kan ring anga RGB le white kan okay anga chuan ruler te kha so ta ila view ruler control R ti kha shortcut ti chuan 10 inch ania kan riat tura chu le khabu a chuanin a in thlep ta a chuan a in thle na la ya kha a cha chuanin hei heta aron ruam mana so a in thle na lai tur a kom hei malamania hei nunglam khami in kara khan somi omna tura so kan zu angai dona kha kan le khabu siam tura kha a cha le cha lo atangin hemi kar gap kha chu kan zu zawin kan zu zim mai don ti na ni ta tun na hian inches chan ve lamo kan zuwa chinanga ruler sira tang hian ti son click in tha to lovin line kan pot chua kanga 4.5 le 5 in kar lai taka son vada ta ila chuan 5.5 le 5 in kar alai taka kan da le nga ti chuan half inch chia kha tikan helampang gap kan zo le helampang gap kan zo kha a in tiat chia bokanga chuan a in the don chuan hei a kom malam hei a nunglam tur kha ni ta a chuan a background tur te heta hian blue le blue a lai varin a on dewin ti khan ron ta a
solid ani lo chuan gradient tool kan photo kha hei kan la anga he ta color kan chaw pol na tur kha hei hi thlang tai la he lai yellow aya hian yellow button in click nuwa color atang kan zu set theya he ta kan paper background var po so han kan va select top theya kan okay anga chuan style a khan hemi style dang dang alo in select ani pon he ta ma saber linear hi kan thlang anga chuan a on dewin khan diagonaling kan pot le anga chuan kan du so ati ma sak theya chumi zo a chumi chu tia chumi ati hemi zo khi kan ti ma sak chuan hemi kan siam le donin na adik theilo ti am chi kha hemi kan tu na kan thil ti tur bi ka hi chuna ran lawa kan siam ma sak du ha kan siam ma sa theya he la ya thu tur ho zong te hi du le han ta ma sa don ta ila ta khan pathian fakna la ti so kan type ve anga chuan a font kan ti te le anga control shift le less than chuan a font style te po kan du jong kha kan mang theya chuan heta mi ang hian ti son a font shape so kan va siam ve do na he ta hian in create or pet text ti a son kan lu tanga style a hian he ta flex ti hi kan thlang chuan he ta ben ta hian ipo da na zirin so amia kha a flow da na kha kan va adjust thei boka kan i du ang to kini setanga hi okay anga a rong vel tu te po so kan du khan kan fill theya a font color tu te po kha kan va set theya chuan a pong in chuan stroke vel kha boka zoom set tai na se her le deuh leka son apong deuh leka asira line sen ang kha stroke kha mang boka chuan hemi a font color hi du le thim lam deuh lekin han fill tai la a stroke line sen kha tle malang sar thei deuh turin ti khan chuan layer style bevel and emboss atangin kan ti pong ve setanga so this one a size te kha i du ang tokin so ya adjust theya chuan stroke kan lu ta ana stroke size tur te po kha i du ang tokin lai deuh kan du chuan te khan kan adjust theya chuan kan okay a le lama type le a kual devin kan da chul ve le dona heta hin kan nut le a style a hian arc kan thlanga kan thil type sa en thei tur kan he han choice mi la ta han ben ta kha a kual dan tok tur kha kan du angin pison tok vel tur on kan ti ang han set le anga chuan bevel a peya chuan a font color a son gradient a sir ve var alai sky blue kan ti rong deuh khan aron mang ta kha ha heta layer style atang han kan vati chop vek thei chuti rualin window a hian styles ti hila chuak ta ila letter so heta hian aron omanga ta son so style rang om ta ni so kan text effect ata na kan du kha ta khanin he lai mi hi chisel sky ti kha kami kan va man top khan tami ang khan ti khan aron thei ta kan soi ang khan layer style bevel emboss le so gradient overlay khan atang khan kan set chop thei vek thawa ma se wati chop ai chuan on sam jok te kan du chuan henga style mi hawa kha kan mang theya song ho box so ta hian click ta ila he ta hian in galak chua bel chau tur kha omani glass button ti taila a pen kan tianga so anuaya tiang kan style dang kha galak chua zel thei boka chuan
he ta kan du kha sir hemi chuk thla mi tur te kha han type le chin don tai la pathian fakna hla ti tho kha ni ya chuan control t free transform khan a corner a kill zone a son so arrow lem so kual deuh hleka om lai khan shift net chungin ti khan kan kuai her theya khan akara kan vada anga chuan a chung le a hnuai space in ang tokin heta kan da bel tur pahnih leng tok vel tur om kan zu kha chuna tok me hei hi kan du le a hnuai lama kan da ang chen vel tur om khan kan adjust hret anga kan enter chuan a pawng ve hret boka shadow te pawh kha om dewa chuwain layer style a bevel and emboss a kan du ta a rawn pawng hret a drop shadow an pe taila so shadow kha chete a shadow kha a rawn zau deuh tura kan du chuan so a size te a distance te khang ho kha kan du angin kan adjust thei veka chuan heta lalpa chu fak ro u ti so da le ta ila inverted double kan hmanga close inverted kan close le a chuan a color tur te pawh kha mi ang deuh tur kha han hmang ve le chin ta ila chuan a font a chha vak tawh lo turin ta hian Times New Roman ti type ila lo lang me enter chuan ti te hretila chuan a kual dan a so tian u shape lek khan a kual deuh hlek ta heta tang bok khan style a kan thlang le a helaya ben ta hi tison minus zongin tilama han ni potanga chuan vertical distortion hi plus in ti khan a on deuh hlekin a ron da thei boka i du ang tokin kha i adjust le mai anga chuan a hnuaia hian thil dang kan da don vain hei hi du le tol chho hret theya chuan he tamin veng tu chu ti ho so type ve le chin reng ang enter capital vekin lal pa enter le anga ani tar le a date 13 February 2007 kan enter a align spacing so khat ta vak maya kan select anga a font color te du le a varin kan da anga chuan heta hian toggle da character and paragraph palettes ti atang bok khan hi kan ti chip dewanga ti vel bor po kha tok view kha kan paper font size le resolution a zir thleng khanin kha set dan tok helaya 48 zela kha a lo to kher lo the ni kha chu indu angin in thil siam atang khanin set rem theyanga February b khi so aron underline ang son feb chin zong kha selekin heta hian underline na kan la manga chuan th hi achunga superscript kan ti ang khana ada le a th kan seleka heta mi hi superscript hi kan apply le anga chuan move fetila a hnuaia son produce by ti so alang pher deuh hleka ka tai panga hriat thei mai tura ngai taila produce by colon omanga enter mitci ti kha anda anga chuan align spacing hi hei a hian ti chi hret te ang ta chuan 36 chuan du le a font te pawh so ti te deuh taila so a font ta te khan align spacing a kha auto a tol chi ngal mai lo wangin te khan a font size a zir te na a tok tur kha dang lam thei kan ti to kha ti chuanin
a hnuai zawk hemi hi a dum lam deuhin a chung zawk a var chuan stroke line sen khan font outline a kharon hual chuak le bawk a mi ha kan set lenga layer style a gradient overlay a kan lu tanga so aron om dik ngal deuh ta me a color a kha chuan stroke a kha kan da lenga ti khan a stroke size ti kha in du tokin in set le the kan okay anga ti chuan 2007 ti so thu mun khata da tur lo ma 2007 amba kha chu text type lu ngai kha to don lo wa ni kan select a arong tur te kha kan du le tang khanin kan set ve le ta ila font ta in pekemo cha deuh hlek turin han ta ve le ila chuan kan ti pawng ve le dewanga layer style bevel emboss a du le se do te pawh kha in da le chin te ati khan i du angin khang kha chu i va chei vel thei vek ani chuan hemi KGP logo te song ho music note lem te khang neu ho kha kan da lut tran to picture ho so ti ma support don ta ila hemi KGP logo kha kan nei rem chan lo pon logo eng emo te pawh kha Google a han search sop ula om ang deuh va da ve chin kha ani ta chuan lesson picture he tami hi hi a file type so adan deuh wangin so icon a picture kharon display ve mai talawa ti khan kan open a kan okay a chuan hei a han da lu dona thei tami alo so index file type khan ita te a pcx kan ti ho file kha chu wang chuanin control a kan tia move tool khan ti khan kan pot lu dang chuan a background var te so pai kan du dona tin atung hreta hemi a file hi lo tung sa deuh bawk nen control t free transform mang khan in pot square deuh hlekanga moi deuh tur khan chuan a background select tur khan all samber na tur magic one tool a background so var hlang to pania solid color a chuan magic one tool mana all sam kan ti to kha ekhan kan click a delete keyboard a delete press le top khan nei akar satami so te son kan pai telanga kan diselect a chuan glow angreng deuh asir kual so aron podeu phak ta chu wang chuan layer style a outer glow ti hi kan da veang ta hian a glow tur kha a var te mai du le ida chin thea chuan a size a hian so tiang khan in du ang tokin kha hai adjust thea opacity te du le pai tlem le deuh thea tiang khan i du angin ni va set le anga chuan heta mi tur hi kan layer nei sa kan siam rem sa veka so move tool mangin alter mit chungin ti khan i potanga copy ran kan siam le to panga control t free transform mangin ti son shift nen a corner zone atangin kan pot her le a chuan hemi kara kan va da na a leng tok tur khanin kan pot te dewanga thu ziak nen te in nai na tuk lo turin moi tok turin ti khan han da anga chuan a hnuai lama kan mo le dona alternate kan po te cha hi ti khan alternate chungin move turin kan pot le mai anga copy ran siam le ta chuan heta hian picture pakhata om le a tami tur so picture dang hi atiang che ha kan nei rem chang lo ni pon kan du anga kha lo bang ve mop ta ula chuan so pot lian set don sin taila ti khan control t free transform mang bok khan free transform kan man re rengin ti khan enter apply thin to chuan a sir kwal so a phe de uroi ta in kat rual de mu ya so anti blur ve le dewanga chumi tur chuan ama chin che hi select anga ya a layer thumbnail a control ne na net chunga click emo select a load selection emo kan mang thei kan ti kha ha lesson malama
kan zir nual to kan man nual to kha ti chuan khatia kan select nuwa khan select a feeder ta son resolution te kha kan da sang de ule ka 15 te mo so da chinila atok lo le tinghan kan ti bel zel theya la da bel le te ang 15 vel bokin ma tol le chinila la tol le te ang tok tura ngai chinang chuan kan delete chuan a chung jok so pai le do na kan ti fo to angin apon lam jok atlang lam select thei tur khan select a inverse kan ti le a chuan kan delete ta so voi thum vel han delete la khan chuan di select anga he ta layer pele ta khan a layer opacity kha atang khan alang fi lutuk lo tur khan tikhani du am to kini siam rem le anga tikhan picture how chu zo le a chuan heng shape eng emo kha hetami te heng ho khang ho kha kami round wooden frame a kan man to kha he ta texture nuai custom shape hemi hi lo om sa lo ponin right click anga nuai bera son lo om mai anga mi ha kan la anga he ta hian shape a hian ta son du tila kan du anga om lo chuan all top chin mai ang chuan okay ila he ta music note le ma kha kan hu ha sak sak kha an draw thlai ta ila te son a color tur te po kha ta tang khan kan siam rem theya chuan glow te kha om chuan outer glow layer style outer glow atang khanin size tur te khan siam remin arong color tur te khanin kan va adjust le theya he custom shape a han lut le ta ila kan mu rem chan he ta mi hi mi lalpa chu fak ro ti noya khan an zu da ve le anga ta kha chuan om na so war de bok nen glow kha om lo tura nga yang ti top son ni tura ngai mai tai la chuan kan lut le a he ta mi hi KGP logo chuwa ta son kan da anga arong kha ta son du le black te mo kha han thlang ve le chin ta ila chuan ta son alternate at nuai lam mi tur kha an pot thale anga te khan i tu tokin da re manga ti khan kha an huni ta chuan so kan save do na file save as la edit le thei tur kan save du chuan format a tu na mi om sa ang son psd file in ti khan kan hon le huna po kan layer zong kha heta kan layer zong kha la edit le thei tur khanin tiang son a lo la om vek anga chuan picture anga atia han preview vel thei tur ang chi te na mo kan save lu ni chuan jpeg jpg bok kha an thlang le anga desktop a emo da chin do nang save quality so maximum minimum da le ta ila tikan chuan he ta mi hi double click in amo po tiang khanin thalak te kan va view ang khan tikan kan va en le thei ta khati zonga kha khami book cover a chuan lo ni le ta